Room TV clear to tain sa vain si Baivek ule. Zirlai Naupang Middle School le Primary School Naupang Tebek Chungchang hi soi ho a fo meya. Tunchung Ngaihdan program a hian nu le pa school kalral shwaite Ngaihdan ilongai thlang u. Fa hi chuan school lama an ria thei awang hianin iterit vel Chungchang a complain kan nei lo an homework te an manin an zir tuang ho kha an ron hon mai awang khan le sian em kan nei lo khami Chungchang a chuan hemi school bi ka hi chuan a changina ron rit lutuk deuh hlek thina changina ron zang ve le deuh mo kha ni tin khan ani chuang lo ta chu kamu dan ani kan school hi chuan mo kumina tang hian I ti dan thar te an nei ve dewa chang class atlem class no enge 3 4 ang vel ho hi school a textbook ang teng thi an lo kol sak ve to a ni kumlama kha chang kan la rit ve thin lu tuka I kumina chang kan school kal phung hi chu tha ka ti ni chu ko complain du hi chu I alarit kala ti thau an ni a chuan mo an zir tur chau te le I an note bu ang chau ti la ho thei se kala ti lu tuk kha chu ka du thu sam kha chu kan school pon kan la clean bik lo chu an la ti thei lo ni a ka ngai an beka zan thei dan deuh hi chu om se chuan Naupang a bikin Naupang hi an lian vek lo then phei chu taksa pho te deuh te ve deuh chi te omani khang khanin an taksa pon na na te darna te ti po hian dun soi thina chang hian khan ni tin chu ni lo na tu na ya zia ti zia om dan hi chu om se chuan a thang em o ka ngai dan ani I voin hi Thursday nia naktuk I day ania hey weekend atleng non na ya in zavain voin Thursday ken nuam vek bu Naupang po hi swai lo thei lawa kan om an bakery lu tu ka wang hian mo I chuan school a teng te hian da dan te hi om ta se ti te ye da hei dar na tiang te hi an nei mo tiang kan ho te po hi ka a chok thin Sab cho bang cho kan swai zia mo An taksa lama te har sa ten nei sai. tu na ri chuang ka swai chi na mo ala nei lo Cha I a sak kap o a sak chin ta mo tara kan ho mo kan veng te lo la bo ka chu an bek nia new hof school chu an bek ki chu hey class 1 vela hi chuan an submit vek ta mo ma se class 1 le 2 a chuan an submit an homework tu chori kinga khanga khan class 3 a chang hi chuan in an bek ki chu a rit ve ni chu shem 4 anga phe hi chuan in hey a chang hi chuan a rit thei ru tu ka ni chu bar kan nga phe hi chuan mo khang kha I no pang tan hi chuan hey an dar te alo kham ve chi ni chu ke ni te phe chu ke in kan ho chin sia sak te hin ngai chi na mo school bag hi chu an submit chin thaw ni chu ni ho fa po hian mo 3 le 4 a hian an submit a ma se an submit a khanin hey anon hon chin an work tur te an do the given work te le an test tur te nen zong khan a ri chin thaw ni chu khamanganin bag ri chungchang chu hey ai chuan in te min akru hey pol hniam chin 5 mai lampang te phe hi chu hey ai hianin zang thei de se chu a chha ka ti High school back Chungchang hi ni ti tling atling ema arichin bok reng boka kema po hi middle school le high school zirtir tu hi pathian kai shoina zara kum ni le chan ve hi chu galo thok ve kum thum don chu galo thok ve to a tunlai education system a hi chuanin keima mi mal ngai dana hi chuanin Naupang hi chuanin rit tak tak anon ken hi chul ka ti to kher lova enge school thren khat atam zoka phe hi chuanin locker te an lo siam sak to khanga khanin atuk zinga an mo lo turang chi hi chu enge pangai takin ada tha thei meya ma se school thren khat te hi chuan lo la nei lo po ni me theya claim chuan lo rit ve do nge thina amaro chu bag rit tak taka khai ti hi chu ke po hianin tu thu sama chuanin ti claim sak emo atul bak ken ti lo ang chi te mo kha ke ma pona ka du dan chu ni a kan no pan lai te chuan kan keng rik ngang meya kha chuma se a hun lai a system kha animia wa kha soi sel tur
soisel angai na em ha kan lo shelo ani me ma se tu nuwa chanin he society te alo changkang zela kan education system te polo changkang zela digital khovela om kan ni angin back rit tak taka no pang te khai tir emo hi chu enge discipline lampang ai ma chuanin enge a convenient to lo kati mai ba ka enge sabtong takin a unnecessary a thul to lo deuh katia chuanin a thei ram chuanin bag rit lu tuk tur hi chu ven sakhi chu a tha kati a chan chu practically pon an bag rit lu tuka thilan ken hnem lu tuk po hianin enge an exercise copy te lo khora alo atlo lo thini an ma mo tur chin te khami claim te an ken bak an ken khanin an lekhabu po hianin a twar lo thina enge lekhabu thleng po hianin atlo pha thina wang hianin rit taka skula lekhabu kentir hi chu ke pon ka support sia lo ani chu tunlai school no pang bek ri chungchanga hi chuanin kan fa te hi an school kalna te hi chu an hnaya a rit khop meya amai ro chu keimani chau ingai to loin midang hlat deu leka school kal te tan hi chuan a rit tham ve khopang a rit ve pangai chu anya chuan a thei chuanin lokar te hi han nei thei selang chuanin hei aya zang khai dewa dan hi chu omseng a tha khopang chu ka Ngaihdan kati zong kha tun chuma school no pang bakery zia chungchanga Ngaihdan kan lak thei te chu ani e